kan thenom pa zirtir to pa zon bung somruk pasarina chiar chun zamang chuanin vain chu thoma tamlu toka karen la kan nei ngun sia abul tang ka chiar thalaya tireng khan ka oma oki po diklo nuai donani engponi se ari po ribeng cheng po ka ngak man lo ka chiar tlang pop pa melo she thiam don nia thangpe chu amu hil le ngal mak nge thi jok niang are le muka motora chun kan zon luta hela hi chu sang hal ro khathil khana ron nang manang cheu atia ka kut chu khur na salutuk sarjon chun min ron won hala a be ka tang chun jacket chu ron la chuaka kha haro tiro omrei to lawang kal ngalang u atia kan bike le scooty vel chu kan tinunga tlan chu ngal mai kan tuma ma se ma pu motor chu nung thei tlat lo mai enge om zia kan sin ma khan servicing ka ti tir vek sia tin ma pu chuna hria thiam lo mel lutuk thangpui la chu achila ron phuana a ron khur dor dora para chun oi paile dai meng u athi dai tonga a ko chunga ram huwa hian lanung angin a tir mai mai niang tin khur der der chuna ron soya woni chun imol paile ngo chi po ni lo hi tin para chu lo zil vele sarjona chuan khoimo tui khain tir teu mapui motor chu ti dan lo ngai to te atia mineral water kan ken chu aka chun kan chung luta alem khol khola roti chuan kai chu mi ra pe mapui kalha lote tile mapui kut von chu rola mapui chuan kan ven dik zoyange tin motor ma chu honga sarjona chuan kan mi bo char chu athiam ang chunan buai puya umami chuan lo buai pui boka nichin mai kha chuan umami kha a hlau bera moti mai tur khan a khur na sa tuna chuan kan mi bo char chu a buai pui tu bera chuan a tang le to a sarjona nen chuan an boy soma orela le ufela chuan mapui chuan lo pui boka mapui chuan engma diklo umpo ka shilo sarjon sta than tum le chinte aron tilea sarjona chuan para hei hepa hi thangpui an tiam ni ati ro chuan rela chuan o thangpui anin ka ria aron ti vele hala sarjona chuan o thangpui hi lova boi puite atal de chuan umami sona boi pui nei ho lawang atia para chuan oi achuang bang zinga mi paum chun ber chu kan ni to box nangni po khalo kal veteu tin min ron kawa hopur deuh chuan kan kala para chuan thangpui chu kota chuan a vuana umami chuan alu chu atuilum pai chuan a de sakrenga aron che hruta para chuan oi ka thlara ukal vari ka du tol hol lo chhuale mayang u ati chula voni chuan iwa han nep tak kalte ti pa chuan para chu nam son dora thangpui chuan tuna hian chuak ro an ron kalania aron tilea para chuan kalang u motor chu engtin tin mo tinung top teu ati le thina sarjona chuan kan la start thailo ni hi ati le thin ma pe chuan han trai le chinte aron tilea kan ril ru chuan kan tong trai mol mola chuta motor chu ron rum vung vunga para chuan ias lalpa kayang miswal tong trai nai chhana wangin kalome ati deuh dua boruak chu ron uap chura lui tui lama tang chuan mihring pen thom ni om tak kan ria sarjon kalang tina bana chuan ka vuana lausu ka veng him tlatang chaka ti to kha tin min kwa para chuan a hun lo lu tukin kwa vel kha khi ta veng sang high school building hluya khan in line kwa donia mapui ron lu ro age chal zo nuam go tina aw tuara roti chuan voi khatma luya ka kal le to lawang a lo ti ve boka sarjona chuan rela tlan ma saula kainin an hung kan lo dolang ala ti zui sarjona chu ka sik waka anunga ka chuan don hi min lo pot la thut se ka tinung nunga lausu ka ve him don cheka ti chu in ring tok tak chuan atia ufela chuan ngoro mi pa pan hi kan ni zok nangnin ma hroyula alaya ma pui thei tlan se kainin an hung kan lo dolang an tia an tang ve tlata sarjona chuan ani o kan kalania atia kan tlan chhota net takin ka kwa ti chuan kan tlan chho zela sarjona chuan kan hunga khani mai phum deila thil dang thei ngai tuaro tinmin perenga ka kut khur der der chu akut lelam chuna ron vuan le zok thina lausu ka zai sakang cheo atia mase pathian hla saro ka ti ve ngal sata okay longai tharo ti pa chuan akhu deuh khara lal isua kan thian thaber in kan mang an lain min lo
tiin angoi ngal dei ka thiam to lo a ti supa ifa han thiam toy tak ti pa chuan kan sak pui ve a kan pahnih chuan ring tak tak chuan kan zai duna ka hlona po chu re ve tial tiala kan hnung lama thian te po chuan min ron zui ve zel boka ko chung kan lut don haya karen eng po kan mu thei to ka thla po chu amuang ve suai suai mai sarjona chuan ngoi ro kan thian te nga pain ka bike hi enge mori khek khek reng chuni en lokang tina dinga kan thlang loka chuan kan thian te nom to a kan chak lavak lo chu khuani to boka sarjona chuan a bike chu ena engma fel lo chu a omin ka hrebok si lova tin a phun nung nunga kan hung vel chu ron vot vera thli ron tho seng seng bok kan thanga tang chuan savazan riak in son ture moni a ron ri phura ka phuna salutuk sarjona chu ka vaku angala sarjona chuan lausu sawa mai mai ni chu tiro khu an ron thlenga ni mai tin bai ka chuan min thutira ka bula chuan ani chu dinga ka ku chu het takina von renga ma pe chu ron aw la la ra ngati ngain din tin a ron chi ai lutuk sarjona chuan kan lo hak cheu a ti zorol chuan umami chuan in nga ngai lo kal ro thangpe hi buai ania damdo in kan pan pui watangai a ron tilar la ra u felale urela po chun ron thleng chho ve ngal maya ma pe chuan kan kalania hei para bana se a buai thak lutuk para ko thi na sang reng sia ti in an phi chunga sarjona chuan kaltlang mai ro kan ron umang cheu a ti tangota ma pe chu tlan khala sarjona chuan tiro zuyang fela damdo in atlang halang o atia urela chuan ole kan uai me president po kha ka shil to a min lo hak mai theini tring mun kha ho po lo be pop turin ka ti kha atia na changin shel ho chu awan lo mom ve tin a changa kanin zui chho ve khala raivak lawa kha chung chu kan luta khuwa chu alo re ruya vanzola chu man tol del dela thla chu bialin a eng nuam tok le ya mase kan boruak ton hi thla eng lom vel hun ani tlat lo damdoin lampan chuan kan tlan tlang hala damdoin kota chuan kan khuai me chu an lo om khom thapa para pem chun lo boi pui hala anasa lo hlova para chuan ran chu pa chuan lo pai le dai tur hinia oi mi rap lutuk nangpa hi a zui le ngal don che min lati zui ni chu kai chu a ka thawa hin min man tlat te na ron phun nung nunga doctor chu ron chuakin para chuan doctor enge ka pem hi a lo omem te na lo zot ngal wata doctor chuan thil lo om love a pem po na salawa tin para chu changa para chuan oi lo doctor kai hi a turina fan angreng deuh hian kain sia ente kangem le a ti sur sura amit menga tang chuan a hlau thong tak tak ti ka hre thei a bula chuan ka vakal wata engtin mai om lawang khuwa kan thlen to hi tin ka va hema para chuan oi a thu soi mul khani nangma hi ron zui don che ti pa khan rum to ken min mela a ron ti tham triaka doctor chuan para a lo om lo ania a in liam na boxi cho ai lo na om rei to bok nen a tak sa liam le tak sa chak lo bokin angai to na kha a tak angin angai mai ni kha chuti angin ram huai lam thil ti ni lawang a te chuan para chuan ani enge ni ang tin doctor chu zot le ngal wata doctor chuan englo thangpe hi ni tam tak tuile cho tel lavin luidung khok ro kara alo tang to a mihring taksa hi cho le tuitel lawa a om rei chuan kan thuak hian hallucination thil om mi lo mu emo om anga hriat na nei thina ni chutiang chuan om ani ber mai a ti char chara para chuan mi tha khap deuh fak faka khur der chung hian enge chu om zia lal doctor hallelujah khaison a alo ti huwa sarjona nen chuan kan lo nui suka para chuan de brok lo nui su eng mai hrebik lo tina thin rim lutuk doctor chuan a hrilfia chun zom le a kan thuak hian a tho tur glucose le tuya mu lo hian angai tu na buaya khanga hlona le a thla na te kha atak ang mai na muin angai tha thin thangpuya phei chu a hliam ana sa alu a hliam nei boka alu so khan a thuak nerve then khata lo ngong dona chu wang chon thil engamo atak ni bia lo kha tak takai moti na ron tong vai ni kha sain satang chuan ram huai ain taksa chak lo na le thuak hliam lampang ani mel zok tlat mai tiang hi chu anom fo mai lau thong su tin para dara chuna beng thaka anui deuh suk boka para chuan ma se amit kha var vekalom atelea kan thian dang te chon ron chuak phaya ma pe chuan tuna chon muthil na in an chewa amu hilri ti in a chan chin chu ron soya umami po a chau mel khop mai kan lui kal chaw bok nen kan thil ton hian min te chaw zol bok si para hlau lutuk le a thil soi thu tak lutuk chu kan vai chuan kan in en tlok tloka amit kha var veka kha aron mu thei mi lo kha ati le phei chuan
cái phê chuan cả lão về chụp chịu hal mới à rồi thì để vừa này cho cả vắt xích dễ vào anh thì tắc em nỉ cái thì rồi xếp à vừa này cho lão bung hậu hawa doctor chuan para dar ton à chuan vừa nên đâm khắp hiền hẳn xịt phía lea para ít thiếu mũ khát đô ta nỉ cái thì hậu là va ít lão thoáng bộ ôm lút tục mà se achanero ram hoi le khatiam ingai to na thla lam ang chi kha chu ani hau lawania doctor chu ngoi wang in thok la halin an sai chun zom le a chan chi hi om thaya pakhat na chuan dehydration and vitamin deficiency tia thangpui kha ni tam tak cho le tui lavina oma mihring taksa hian tui hydration le vitamin atlak sam hian kan mi chung mu hi dang vek thaya a en dana dik lo bok phai chuan kan hu war vek thai ni a pani na chuan ocular surface desiccation an tia thangpui kha thim hnoya thlitho vu vu kara a om char sara amit kha chin lo phai chuan amit membrane kha a dry vek anga chu chuna mit mu kha tilang war deuh ta e torchlight kha na han chun chia khan a reflect dana dang lama a war vek angin hmu ni kha chuan a mu thei lo che ti kha chu dikang a taksa chawlu tuka a thluak kha na hmu piang kha process anei man to lo ni tin doctor chuan para chu hrilfia midang po chuan kan lo ngai thlau luk le a umami chun adikang kan hnunga a om chu ti kha ti a tiringa kha chen kan ron tlana thom dang kan hriat to mi lo kha chu ti rual chuan engtianga kha tianga om kha nge niang le engtianga mi pa ngai le ngal bo ringot nge ni bo satlia chu ni se thu san kha tianga liam tura alo om thai kai chuan uluk taka ka ngai to hian mihring hnu ma ang ka ti zo ke ti in aron in ro ve khawa sarjona po chu alo bu ve mut kota reivak lawa chuan tring hun kho mi then khat chun ron thlenga thangpui chung te pon ron thleng ve ngala an fa pala dam tin sia chu an lom tak zeta an loma wangin an bianga mi tuya luang nia nge ya kan thian ho chu lom thumin sil mol mola sarjona chuan kan mu dan te soin a thu soi lo om tak tak min zui tun om ti the amit war vek ti te kha khathiang thil moi lo reng reng kha chu a zet vek thunga a chung te dam doi laman lu nu chuan paranen chuan enge a dan song song khai soi vek lo a chung te tan pun lo om thei nge kan lo ti vata sarjona chuan kha doctor an oma an tan lo omani chuan an shil mayang khang thil thleng kha an chung te tan hriat nu mani lawang chu wang chuan nang ni point sei chuak lo ula khol thu thang le arpan chuk chu pun tuan ti kha dot ne na thang chun zamanga thil ni lo lo thleng palang tina soi char chara para chuan khol thu thang le arpan chuk ai chuan min se na hi pun du zokang a pun vai chuan ka trim ne kang a ti chuar chuara umami chuan ti ro hei zana tlai to ai mai cái này hậu chi chụp ang o atia oi me president chuan nie zukha chol to ro khung lai lui te chumi kal reng reng na nia in kal zan bel kherin in van duai hle mai ati chuan ma pe chuan van duai love kan van nei so kan i kha anun nan chan thei lo ni phei chuan pathian min tir te poni mai thei sin alo ti ve boka ma pe hi chu a kom phu lovin a puitling ve chiang ani te chuan kanin tha ai bi lam chu kan pan vek phota kan man hem ve phiana umami chuan ti ro isiam leila cho ai tiang u zan lai ril tram ka nei tlat tin anui sen sena sarjona chulo wang sun zom ve ngalin nia kan ti le hloi don nge ni ati ve supa avot kan ti to bok nen kan thil man chu kan in sema umami le ma phe chuan ke ni chuan kan nei ve lo mayang an ti ngala sarjona chuan angai lo khoi an chan tu kha kan lo hona nge madam moi pi kan siam ti ranga karon pe mayang cheu kan tho ta le choin ai tlai ni mai alo ti ve boka purwa da naw te chun ron lut ve a kan thil ton te chu whatsapp vela tangin an lo sia kan thil man ron en pa chuan chan chin chu min ron chot siam siama sarjonan soi tura ti chin chia chu kan soya umami chu kan ho dei don sia i law he tin ka zot wata law lo ve so room le lam maya ma pia oma hei thenom te nom boka lo tu rom lo min ngai to su atia purwa da naw chuan law reng reng su kan chung ko chu kan meng rei theinia alo ti ve boka anu pui chu ron phei ve a sarjona chuan ti dei la hei kan sang haman ho hi inina hian kan da sakanga naktu kai lo bol sak ve mai done moni le anum chung hi chuan erong lo bol sak top ula lo chu kai man ka pe mayang cheu atia anu pui chuan o poi chuang hlei nem midang an ron thlen don po hian min ron shil lo khi chuan kan bol sak mai thina atia sarjona chuan an re te chu zot ngala umami le ma pe chuan kan lo pe ve mayang an ti point sarjona chuan angai lo kami khol te lo min ni alo ti ve tlata para chuan mi khual han nei chhon le chu khual chhong in ni chu tiru avot ka kut po hi thip sual hong u in bua lo in mut tok tiang atia ro ti chuan oi in bua lo han mut tum reng reng alo ti chuan
para chuan ka du dan danin kom thei mihring se ka ni hi ati chu kan nui dar dara doctor paina hril fian a saboka para po a hlauna te re ve ta dewaniang a hlau vak to lawa fiam thu tho tho le towa kan rik pui le dar dar to ti chuan kan in thla kola ma pe chon min thla umami ma choina ni sia kalet le ngal mayang tin min let san le ngala rotin en chon kan thil ton chu kan sei duna aruk chon kan la hlau ve ve a ma se hlau lo ang chon om ka tum viau thung ka phone ka han en chu nawi min school lo om trewa ka kol ngala chanchin an hredua min bia kan lo tum hi lo nia ma se mi ka tangin kan that thu ten lo sia kan buai ani rengin ka kol le thunan lo ngak reng chunin chanchin chu kan in shila nawi chon nak tu ka lo kalang min lo hroi ro ati siam siama a o tang chon min ngai to ti ka sia in kan thlen to thu le kan mut to don thu te chu ka shila phone chu kan da in chung kan luta nupui le pasang le na chon min lo lang ha ka kan thil man te chu kan han buna in vaman tamom re ve tinan lom thiam hle a ma se kan thil ton vel chu eng man lo hre ve lo para om se musit don lutuk dam veng ti taka tlem chuan kan nis lo hret chu ni in ti fai pa chon rotin en chon kan thil ton te chu kan hrila nupui chon a hlau thar ve le pasang a chu nui sukin o hei a thleng tur angang chon ron thlen vek to hi ati po chuan roti po lui kalangai to lo ati sha ma roti chon kal ro po ti la ka pei to lo ti na lo chang ve buka khuma chon kan mu to a roti chu chaw bok aniang amu hil ngal maya kai chu kamu hil thei ho lo sarjon anen chon kan in text renga unu te la chon engting in ron hodon in soyang hunai ron ho lo chon i lo ka kat don ania tin min ron vo reng boka ati tak tak don chong lo ti chu hre tho mai la ani nom ve nia sarjon a chon i chawum sia muthil tum to la tin min ron teksa chaw thawa ma se ka muda chuak lo kai chu para kha ka ngai tu e kan ti le ngota sarjon a chon doctor soi kha dikang tharau le ram hoi lam chu ain rol hau lawang kai chon umami soi kha karing zo ka sin ati daya engkha enge ka lo hrele to lo kan buai te nuai lu tuka tin ka zot le ta ram hoi ai chon mihring kut thlak na ni karing zo ati kha ati karing tlat atia e nia ani mai theini ka ti ve maya rei takanin biak nu chuan mutaron chuak ve tana wartian ain tran chawa chuan kamu hil ve ta chia atu khwa wara mutna ka son wange ni kamu rei thei hau lo tun ma kha chuan khoya por yakila du thu sam khan kamu hil thei zel khania tuna chuan kani to mi alo a thazok nge thalo zo po ka hre thiam lo ve a kom chak lama tang chuan ar khuang ri aron ri le al al to a tuk vera tang chuan ni eng aron lut le ut to mai roti chu ka kai tho lui tlata a thin rim lutuk paratin a khan thlen tur chenia tin min an khum hlak laka ati raminin chu ve na sat nen tuna chuan a in chhir to viang mai ka sam khui mol mol pa chuan o nang man lo thleng ro iti deuh tlat nei kha noi suk chuan ka tia roti chuan tun ma ang khan ilamurei thina mo ka tia lom tin mit toy no no chuan a ron thu chuak ve le mi chang kang a piang an tho ma sar chuan ate umami te ma pui te pon tho ma em khi kan tirengota chawkalama chuan kan phaya nupui chuan ai ronga lo bol sat sata ni zanin mi boron hon chu azia to viaw ani ome voin lama po han kan ve ula thang mu cheu du thu group velan ron post na sat kha atia roti chuan nia a mel pa ngai te pom hu ve cha ko malom alo ti ve pata nupui chuan e chuan in han kan zoa in vain ron kalula changden turani kha hei ka chia lok to ati chuan yes zanina imni kan tur ka te ngala nupui chuan ni e kan chhum bokanga iumami po khana hon duang nangni poin in duang chu hei ka chia tamania ati luama anu thlan te po zuk tlo le ka duwa chu baka anu pui te na ka lang zok zok ti lo hi chu len pa ngain ka leng lo lu tuka tlo pa ngai wa tlo ve phot te po ka du api vungi chu adora ka kalngun thawa tlo anga ken ngai mai don ka ti chuan nupui chuan in ron om rei lo bok em alo tina lo tui ni ve bata nia kan tu manga kan om te chuan he khuwa bok hen kan ron let le mai theisin noi sang chuan ka tia nupui chuan ni e in nei vat vat teu tin min lo fiam ve boka tuk chuan kan aya kan sanghaman le kai kwang man bel chu kan hmeya kan ai tui ngang mai kan ai khamnu chuan thleng te ka sila roti chu thut thleng se ya chuan ke thluang de hian alo mu ar ara roti min ron pui ve ta che ka te muka pasang le na chuan ningot mai ami khwal zo ki ti tir tlat ni te in roti chu lo haw ve ngal sata roti chuan lo chan su kan chhor le kha don lutuk te in min pui la chu tum bau lo thleng ka sil zo rei vak lawa chuan roti ten ko ta chuan kara ron dinga roti mel zuk pa chuan lo va kawani mo ka ti hluka ko mai mai lo o min ngai ve niang chu noi sak chuan atia umami le ma pui chun ron luta nupui chuan ron lut ro kha
kan khuwa milar umami po kan hmu le ta lawm tiin ngai san hmel tak chuan alo chhawn luama umami chuan engtia larin nge kan lara tin nui sang chuan a chhanga pasang lena chuan hmeichhe hmel tha deuh fing tok mai sar chuan an ron hruaya headmaster po du chuan police man tir thei tin naupang hoin an soina sat kha ron rim tum che pon tama ma se luyain local dei sia ati chu umami chuan o nulat lai han ni sela o tin awang ve zui ngala anui hak haka kei chuan dik chia la nulala utona nen chona rem chia dona sin le kalau ti vata umami chuan a ber khera tin min lo mel roma kan nui dar dara ma pui chu ro ti bula chuan thuin an ti ti dun sep sepa anin ngai le don lutuk chu ka khongai lok nupui chuan umami kan ti ve mai don chenia hei an umami vek che sia ati chuan umami chuan te reng mai kapi vungi tak ngel pon umami ti ati chu kan nui dar dara ati tak taka umami ni hitlin ve emani ani chu aizol kan chawanga an kholama hozui le ngal mai dona ka ngai re ngatang nupui chuan hei changka chia thewa zanina kan kanganga kan chhum bokanga chuan in hon tur kan siam bok donia a man khan min lo den puyang chu hei inei turin kan tia kan chian hem ro pui si ti na hrila umami chuan te reng mai zo changte chu ka ngai na lo hei aden lam te chu mak po interview ni maya tin ma pui le ruati chu mel zuka ma pui chu lai ve re lutuk ruati la chu abianga sen le up to rai moi to kan thut no chuan dam doi lam pan chang kan in zui chawa kan thian ho chu kan om chung chuan tu ma na thok bik lo turin kan tia ka thian tak tak ho hi chuan thing phur le tui chaw in suk ti lo hi chu an ti chung lo abak chu in chunga che thini deuh maya na thok to chu urela le ufela deuh chaw chun ni maya ani pani pon kan om lai chuan eng na man thok bik lo nu moi pui te in kan thlenga sarjona chuan local ro heta ron chawro lo lam che ka tuma ma puan ka kal don thawa ti wangin ka ron kal talo ni kha ati chuan neya in ngai tu hi chu kan in ngai tu hlei dewalom mi bial nu ni ve dei te hi ka chak thin ka ti kher chu anui saka mi bial nu i ni dei chuan ke chu mi ka ni ve le mayang ati ve supa par te bula omraya atong thei zo vek to par le wani pon ron thlenga wani scooty nan ron kala par kan mu rol chuan ro ti chuan oi khapa kan hei lutuk su a se na kha ala dik thei lo nia ati chu para chuan izakema nangma chu ka se ve nga lo che anat zia mai chu e zan po ka mu tha thei hlei ne kan han kan huna alo har to phei chuan han se ve ne ka du ati zat chata sarjona chuan a chutia dam loi han se ve le ngotin a chaw chelu tukang atia para chuan kei chu eng ang pon chawin zoi mai la keima hi ka chelo thawa ka chaw che ve thei lo ati supa wani chuan ma ni in thriat chian hi lo har ni e tiru kalang u atia kan tlan chawa dam doin kot kan thlenga thangpui chung te chuan min lo hmu rual chuan min lo aw wata sarjona le umami chun hingan lo hretowa kan vakal hnai ngala thangpui no chuan thanga hian a hmu du chuwa in zinga hian dan hremi an omem ni atia umami chuan keima hi kania enge ni ta tina zot wata thanga sona shilfia theng cheu a tha to lutuk a hliam pa kha khoya nge ati rual chuan para chuan ban ron phar chukin heta hi in fapa e bang ka ome a ron tikher wari chuan rang to kina chum hal para chuan enge ania lom le ati hluka rotin an chuan khatia ti khera ngai lo shroman ti ve don nen kalau ti pata para chuan a hau tu manin tur ve lo vein se tir ve ula ati le ringat e thil soi la hi ain tu ha lo thei tin kan hau rona thangpui no chu ron kala para ku chu enin alana viawem thanga po khan an huwa hre ve chia ain thiam lo lutuka tin thu pha choi siam siama para chuan azia ve to lutuke ma sein fapa hian tur nei ni lo mo hei avung deuh tlat to atile khera ma pui chuna hok zewa para chuan kati mai mai ni kha shom ti su se pathian zara an dam chawanga kan la se ve don ania atile pheichu kan sak boxi kan in sum so to boxi lo kan lui dar dara thangpui pa po nui ve to ron kal hnain ne handam thaver vor se idu phot chuni se ve don nia atia thanga omna chon kan valuta dam lo dangan lo om lem lova kan valu rual chon lo thut kan ve tuma ma pui chuan angai lo muro tin avuan wata thangpui churon in ben kang devin nangni thian ho in min lo mu hlau chu ka van lom tak in zara liaw dam takin ka om le a ti ina soi siam siama para chuan izara hei kei ka vung pung mai alo ti vele kan lo khap wata thangpui chuan azia lo hle mai ka vai veka in ron kal ti kha ka hria min kal pel don boxia ka thei dan in ka ron lum thatopa abak chu engma ka hre to lo
ka tlan kwal chung zong khan min tun ngei chon ka ria amak lutuk ka bo chiang lutuka kain hliam na sabok nen ka buai vekani atia kain hliam na sabok nen ka buai vekani tia umami chuan khami chungchang kha engwanga khati chiam a hliam ngei ni tina zot ngala thanga chuan chu lom hril cheu katum atira khaluya kaltum kha kani lawa ma se ka waka in khoram karon lut ta tho boka tin khalai lui in fen na kharon po katuma achaka khan tuilak na pan na kong kan kholama tanga kalna a oma a soilai chuan urela le ufela chun lo bung kha ngawa a thlang dewa khan hun zol deuh mai bung kung lian deuh omna oma ta chon chol hadam pain khuwa nga thim katuma ka juk chuk thla chu motor var engkar nge ka hrelo chumi le auto rickshaw lo dinga tunang tlai to tu te nge moni le lui kal tum ve tho em niang ti in juk po katuma an mel chu ka mu chiang mai thailo engma ngai that lo na nei em chong lo chuan ka juk kal zela ma se dam doin lo in pe chong lek chunin hetiang kho thlang lama le ngal om ngai ka hre si lo ka film khur ngal le a ka phone camera ka phur ngala thang pui thu sai chu kan vai chon phur le hu phur ru deuh si hian kan lo ngai thla thapa phone camera phur thu sai rol chuan sarjona le umami chun in mel nga suka an benga ver ngal le ti ka hre thiam mai thang pui chon sai chun zom lein ka mu sual palani hlavin thla ka lak saka ma se video lak le ka tum lai chuan an zinga pakhat chu kalamaron hoi thuta kalawin ring lo bok nen ka phone chu ka thlau ta pala rang tak chun ka char le ngala an ron kalma chun tlan chet ngal vat ka tuma phul huna tang chun ka lum thata an ni chun min ron zui ta tak taka an vai chun mayan tuam vek to mi pathuman nia ka tlan zela luilam nia ka hria ta chun ka lum thata kha tiang khopa hun khokro ka ni kha ka ring bik lo ani umami chun thu tak teuh hian chu kar var le rickshaw mi ta chu tu te ngen ni sha thei mai em an mele mu chiang em atilea thangpe chuan alu thing pain ka mu chiang theilo ma se ti sa chen ha kha chu alian pa ngai hle ti ka hria kalum thak na lama khan min ron chui zui zela min ron hnai zela kalum na lama chuan kain hliam bok nen ka tlan chak thei talawa min ron nang chingta min soi sata ni kalua hian chiang takin an hlapa ti chuan ka zal ngal noka abak chu engma ka hre to lo ka har chole chon lei thuk vak lo an laya chuta chon hnai min vura ramsa te zo turin ka ruangan da ni ber chu ka har chole chon ka phone chu ka han ena signal a box si lo ka buai to hle a ka hliam na lutuk awang chon ka che hlei thei box si lo engtin nge ka har chole thei zok po ka hrelo ka thei ang chon kan wak son ve a ma se ka chaw to hle sia zan thim hnoya luya chon ka lum thleng tharaka ka che le hlei thei to lo ti chon lui chu zo tumin ka thei top ka chua ka phone ka lo thei ngela tuine na in chia pia ta noi sia ka on thei ta reng lawa luya chon ni kho hreloin kom zui le ta ngala ka har le chon ka taksa te chu avot vek towa ka thingei don in ka hria ka thi hun nga top ka tum lai chuan in thom ka hria luilam ka pan chuan in kal chak sia ka ron nang man don bok si lo theile theilovin nangma ni ka ron hnai theina tur jok ne ka hriat na lama ka lon chawa engtin nge ka kal thei po ka hre to lo a ma che thei to mi lo khatia ka wak chho le thei kha mak ka tilutuk chuta chuan engemaw hian kan hnunga min ron ta tlat hian ka hria thladum lian deuh hi ka hmuwa min ron nui nin ka hria chak takin ka tlana ti chuan engtin tin mo ka ron po chuwa ka ron wak liam thata khania a bak chu in hmu chin khani mai atia umami chuan phone chu tinun le dan kan ngai tu ngai ni chu kaini hinak tu ka kan chho dona engwanga keima ni kher min hril ngei ni tina zota min ukil thata kina boi pui chen tia engtine mo ani chuan kalpui dan tura hriang ka tia chu mai ba ka he khuami le kan khuami ten lo ni chuan phone in an thla kala ka phone kala kol thani tin hria chuan ka ta na hlo theya chu wang chun nang mani hian min lo bo zui sakula ka duni hetiang rui hlo a bikin dam doi le ngalin kan khua le che vela ron run ve tur hi ka du lawa a mingin kan khua rui hlo do pola te kan tel vea ka ngai thangut theilo ni he khuami hi chun tel ngein ka ringa tin an dam doin hlan ka hmu khan me re thei ta kan ni ka ring lo boka chu wang chun nang ni ho hi ka hril top cheu ni a ti chur chuara ke chuan chu tiang kan boi pui man lo nak tu ka kan ho to dona nang po film khur zok ro edam to thowa zui to lo mai ro ka tia para chuan dik chia ke ni ho te in kan lo do ve wang mai hian eng tin ma heng rui hlo hi atlem don chuang lo changkan nei na ron nor thlena ngai mi aro eng tigai mo chuan kan khua le che vel po hi ala ron thleng don tho isoi kai lo thil poi mo zok chu engwanga min se ngot ngei ni ti zok khani atilea vuani chuan fa mak chu bok chu engma ka hlo ti to khamole tin lo khak wata para po chu nui suka thangpe chuan
kan thai ang tok kan lo do ve hian thok le khata a result lang ha lo ma se kan thalai thi sen manga in la ho sa te hi kan nor che ve tial don ani atia athu soidana tang chuan midik tak le mi chon ham mangai tak ani ka ringa uma mi chun adik chi mai ti thei nei vela that chu mole alo ti ve boka ma pe chuan I phone chu kan lo ho nanga ka thian tet omalom ti danan she em emang ma se kan soi to ang khan nak tu ga ho nge kan nga ya nangma so khalo film khurang che atia thang pe chuan te reng mai ani ka ring don chewania ati ve supa akonga rena pe ka tang chuan a phone chu ron phora ma pe chu pe ya te chuan kan chu san le taria sarjona chuan doctor chu va bia in kan dam lo chu lo ngai sak deuh reng tur chu na shila kan khuami ten lo ni hlo chuan atana hlo thei tlatani tlai lama chuan nupui ten en chuan chang kan denga nawi chuan lo shik zela kan ri dar renga buaina le har satna kan to sang te chu kan shele taloi moti mai turin mani hlim chuan kan hlima kan in fiama kan nui dar renga voni chuan kai chu dam lo pa kha a hanin ti fai kha chuan a chelo ka tireu e alo ti le mana para chuan khual lom ngai na lo kai te mi khual ni la chuan mi a chil thaing matang alo ti ve wata uma mi chuan tlangwal pa ngai tak chu ni kha alo ti ve boka para chuan kapa ngai lo ti na em ni alo ti ve le vani chuan ininom chang kha deng mai ro atia para chuan khoi nge kami patha hian o ti le den sok chu rola oyan alu tok kha mi hring min se na bok chu tin a kut chu thing nara ma pe chuan khoi kalo ti ve chin don em ni alo ti ve le a han deng ve le sarjon an en chuan anin rona ruatin en chuan sumatanga liam tur le a batur chu kan lo hui zeu zela uma mi chuan oi in kut kha fu nge tin min lo hlau thon pui lu tuk zanania wana thiam ku ka arsin de sepa thlapen wanzol moin leilunga ron chun eng pole rui towa nupui te na chuan kan khom thapa para chuan u fara chang chuta kan hlangai thak tur chu angai ngor ani le mai pona chuan ruati le ma pe chuan zo chang chu man lo vila kainin in chunga kan lo kang ve boka tiang chuan kan ri ve lai laya sa zona chuan karon chho ve dei mai don nge nia nang hi chho ve lo mai la atile ngot thina kai chuan lo zo wat la kai po khilama ka lo hanin khol watang tin noi sen chuan ka changa para chuan oi kha WhatsApp group kha enteu naktuka PWD in solai kong son lai dona wangin tlai da ruka kong an hung don chu ni so zinkara tangin ang khar ngal don ni hi aron tia pasang le na chuan ale loisia kan primary school headmaster tharson alaya compensate du anga don lo wangin kong lai chun zoma phal lo an tisia ape phal le ta niang mo atia nupui chuan inom rei thei deuh don ani mai lom alo ti ve boka ma pui chuan nia zan tlan po nom deuh zo kang chu boru ka lum lu tuk lawanga ati ve siama ti chuan chu zan hlim tak chu liama jing dang ang bukin zo nom khwa chu athiang moi le hle mai voin hian kan chu san le dona wangin kai chu kan deuh ngula anu pui te na rei deuh ka wa ma chon lama pi vungi dora kan kal zuaya nu moi pui te na kan leng kwal le nawinen anu le apa than kan zuk lo le chumi zo school tur kan tlo le kan thian te po an lo ve ka he khwa kan kal chan ber khani miawa ta chun rei takan oma sarjona te chun na chun tran le to urela te na thok chu kan envel mai maya para te point to en supply a chuatan plaster thalea office bang chun plaster boka kanom rei to sia na tho chun tran mai angai ni kan thian ho chun vai nan in loa kai ni chun kan lo en deuh topa ma pui chu sira tang chuan han pui ve che u that nen tin lo phun supa nimin lama chang dena wang khan akuta durna sal tuka ache ve pai vak lo thunga para chun ne pan ti khopa a chai zuk renga darli vel chun na chun banga tlani nem bo ruak thiang chu anuamin a thoveng hle maya kotzola chun no pang bol pe tan richel chula kan chung maya chuan vamuran thlok koi je boka kalunga leng don lutuk chu shom kati ka thian te mol chu ka ngai don ani kan hoa ka ven siam mol mola ni chu kol kil lam panin she mel tak chuan a herliam ruaya para te po an ngui ve ngai mai anu pui chuan use pate a pi te thil tur min ron thon chewa kan bor phiana ma pui te chunin siam sa veka ruati te ina tang chuan kan chuak dona ni tlak don trep chuan motora chuan kan luta ruati le ma pui chunin an le vong thina ma pui chuan soi se phian kanin mule watang atia para chuan kalru ininom in chesi in ngai om ve tho boxi ke hilali suanen kanin ang michia te misual te thian kani hi ati le kher vani chuan kalru para thanga e bang hi kaning lutuk atia sarjona chuan ka kutron vuan zevin tlong takino i thlen ve le milo hrilla
ati thop sata ti chuan zo nuam chu kan chu san le ta nowi po chu mi tuya parol ve kiang mai kan pathum chuan an hunga chuan kan chuanga ma pe chuan nowi kha ama ron thuro se ati wangin ama chuan awa thuwa zai kan ngai thla ria ria ya umami chuan para ngai mai bize ti thla khan play ringot te atia kan nui saka mangai na li chu kan play ya kong an lei thara chuan kan tlana leivung ala dewa wang chuan kan tlan muang dewa umami chuan thangpui te ang midik le huai sen keima ni wanga anun na chan hima a kha kalom tak takani ti na soi siam siama kong lei thar chu kan tlan pela kong chu che phai le tranta lungrango kan tlana hela hi khuwa fal emema kong a thawak lo boka tin kaini ang khomong pinga chuan zan tlan hi an tam ngai lo hrim hrima zan tlan an lo zan hi tamzo kan hi alang chuwang chuan motor dang ven thon waka ngai lawa chulai ngo re rui kan tlan lai chuan sarjona chu ka ngai to leta henglai kan in phur lai te kha tukvera chuan ka da ka ngo chu thla chuan a chun eng ruya alung tileng tok lek chuan a eng le ngala umami chu kan ching sek teng tin amuwa kai po chu kamai mi ching ve a kamu thlodeu ngal maya ma puya au that chu ka ria ka har ngal wat mela chu atiri ka ria enge nga tingia ka ti hoa kan hnunga kar war so site ka tuma min ron su deu chura atia umami chuan kar wara thangpuya khan kar wara tem kha ate ngal kai chuan mo enge soyom zia ka tia kha damdoin hlana ti te kha ate leya o kar war le rickshaw ti kha ka ti ngal nawi chuan a hlau me lutuk ma pui chuan a speed down na kan wa chua ka nge tin chua tum dewa umami chuan dingsu tlanro min ron umzu an ni hi khon hai ber thlen tum vatro atia ma pui chuan engtil moiti min ron umzui tuma enge omzia khon hai ber chu kem eng zang enianga atia kai chuan kem somli panga vela niang tin ka chang vata ka chi ai vek ma pui chuan in van kha ro atia chak tak chuan a tlan khala kan hnunga kar po chuan min ron umzui ve le ngala ole khati chong khani sela ngai thatu zong zong te chunga kaloma min lo like ka min lo comment saka hype min lo pek sak le thau turin ka som cheu ni chuanin le khabu kha ala cha le zel thai o in cha a thenin in cha ti ka ria kalom hle mai min ron rile zeu zewa kalom ani engpani se thank you very nice